ti khan result kan puanga nga top 5 te an lo in ti siak to a chuta chang chuan final round in ti siak na ma chon tur kan thlang do na ni kan top 5 te khongai takin stage la ma lo chuak sela ale kan top 5 te aron chwa ralin an vai tang kutin beng le tiang Mizo Talent hian contestant chanem tak anron tela in ti siak na akal chho zela contestant tam takara kan top 5 te hi kan chuang to em cheu ni ti kha kan soi ma support do ani rom ban lok dan chuan top 5 atang hian top 3 thlan chua finalist mi pathum thlan tur an ni a amero chu kan endik tu zom tak tak ten point an pek dan atang tele mi pui vote kan la ka chang te a point bel khoma chuan mi pali te an score za ta in ang chia meya ain ang veka chuwangin zanina hian top 3 tur kha mi pali finalist kan nei theidon ta ni ti chuan mi panga zinga hian pakhat chu wi tak chungin kan thla liam alo ngai don ta a ti chuan kan ro man lok danin top 10 lo man dong tur mi som te an ni a amaro chu top 10 a hian mi som pali in langkain mi pali te hi kan endik tu ten wild card mangin an lo chan chuak to a ti chuan top 3 than tura mi pali an lo ni le ta boka hemi ni wang hian Mizo Talent organizing committee chuan sumsen tura alo ro man lok sa bak cheng sing kwa an sen bel don ta ni ole kanin rin chuan ti khan result kan puang nga kan finalist tour mi pali te ka puang do na ni lalri no ma nalzol kan finalist ani lalri no ma kan lompui tak zat zata ti chuan finalist zinga pakhat ka puan le tur hi Chu MG, Chu magician ten ni. Le. Lucila Chazwali, Venglai scholarship. Le. Pakhat cha hi atling thei ani to a. Ti chuan a ming kalam lo zo khi chu wi tak chungin kan thalia mangai do na ni final round in ti siak lam ma chon le thei tur chu vanla hlupuya kanan veng ani ale rin kong khong ai takin malama hian min lo din pui ta la